Chengrang rawl bung sarihna ziaktu Machhuana Hrahsel. Chalhleia chuan a milu lak chem phawrhin a lam rawn pantu chu a han zuan zui leh nghal zawk a. Chu pa lo hersawn zawk bek chu a ri chawrh mai. Paih ang thlawrin a tlu tawp a. Chutih lai chuan Hrangkima chuan Chengrang lek vahin che tawh hauh suh. I lu bur ka thlawh dar a ni mai, a rawn ti ta mai. Dar Hminglian i lain a lo hlau em em mai si. Lehlam a han melh a, thisen nen a u ding ran chu a hmu a. A sir maiah a la hmuh ngai reng reng loh. Sapui vuna inthuam chuan milu lak chem nghet taka humin a ding ran mai bawk. Lehlamah ni se anmahni mantu Hrangkima leh Sawiluaia chu an ding ve bawk. Hrangkima chuan, Tu ngei nih? Engvanga kan buaina a rawn inrawlh ve ngawt ngei nih? Nun i va hlut lo ve. A han ti tuar a. Pelvawm tlangval kap Hmingthanga chuan, I duh leh keimah hi min kap rawh. Nang anga tenawm depde an awm lo. Kan chunga in ti avang hian in la tuar khawp ang. A han ti ve char char a. Hrangkima chuan, Ve sa sawi che hian. I nau pawi chhan ngam lo kha. In pasal tha te pawhin engmah an rawn sawi ngam loh hi. Dailung mite reng reng lakah tu pasal tha te mah in chet an la ngam ngai em ni? A rawn tih chuan Chalhleia pawh phu dawtin a inhre hial mai. Chalhleia chuan, Pasal tha in ni hauh lovang maw? Lusei pasal tha te chuan an chipui mite chhan nan nun an hlan a ni ngai a. Nangni chuan in chipui te ti hlau zawng leh ti mang ang zawngin maw hriam in lek a? I ngam a nih chuan han ti la, ka hlau emaw i ti em ni? A han ti ve tuar a, Sawiluaia chu rawn pen hnaiin, Inti eng emaw zet hian naupang mai mai maw? Zilna tha i dawng lo hle ang maw? Nu pawh i nei lovang a, pa phei chu i nei hauh lovang. Aia upa zahna i nei lo hle mai. Tiin a milu lak chem nen a rawn hnai hle tawh. Chalhleia chuan, Ding rawh, at so reng reng suh. A nih loh chuan i tum hmain pial ral kawng i zawh mai tur a nia. A han tih chuan Hrangkima chuan, Sawi a, a lu khan lak sak law law teh. A zak lo reuh em mai. Kan hriat ngai pawh nih loh kha. A han ti tuar a. Kap Hmingthanga chu Chalhleia hmaah rawn dingin, Naupang mai chu hmachhawn lo ve, keimah zawk hi aw. A fawng cheltu in nih lai chuan in huai hle mai maw? Ni e, Dailung khua te zawng in chanchin a ropui a, mite hlau emaw in lo inti a nih dawn hi. Mahse kan hlau hran hleinem che u. Kan ti ve duh lo mai zawk cheu a nih hi. Tunah in ngam tak tak a nih chuan in hmachhawn ila. Tiin a milu lak chem chu a rawn hum nghet ve sauh sauh mai. Sawiluaia chuan, Ni aw, Thatea i nun kan zuah laiin awmzia i nei dawn lo a nih hi. Tiin Hrangkima han melhin, I chengrang kha dah tawh. Min hmachhawn hreh lo hi zawng ka hmachhawn ve tur a ni dawn lawm ni. Dailung valte hi tute mahin min ngam tur a ni lo. A han ti lai chuan Chalhleia chuan, A tawk e, nun hi a hlu a, in hmachhawn kher a tul em ni? A rawn ti ve leh ta khauh mai. A han kal kiang a, a mitha par hrawk a, a ral thuam chu a han pawt dawk zawk a. Thisen far zawih zawih chu han vai per chuaiin pakhat chu a han chhar nghal zat bawk a. A beka a hem pa kha rawn thaw hawk hawkin a rawn rum ta dar dar mai. Sawiluaia chuan, Nang te reuh hi i zam lo reuh hi le, i lu ka laksak zawk dawn che maw ni le? A han ti leh tuar a, Hrangkima chuan, Sawi a, khawi teh, keima'n ka han zilh hlek teh ang. Kha, pelvawm mite kha zawng, khintlak an awm lo. Hahpui tham pawh an nih loh kha. Tia chengrang bat a, a milu lak chem lek a a rawn pen chiah chu, Chalhlei a vir zawk kut phe zuai leh Hrangkima rak thawt chu a inrual a ni ber mai. Hrangkima malpuia mau chang zum em em hriam bawk si bur ngur chu a rap awm kher mai. Chumi tuam tawk chiah a thisen far zawih zawih melh ranin muangchanga Chalhleia chuan panin, I kum bia tlem tawh loh nen nunphung i hre lo hle mai maw? Dailung khua in nih avanga hlauhawm in nih chuan in khua chu ka la rawn kai ve ang chu. Tia a chengrang bah lai han pawt dawk zawkin Sawiluaia tinin, Chengrang hian i lawm ni, trek kham phei in tih chu. Engtia thawkna nge a nih teh reng? Nang kha, enchhin nan ka hmang teh ang che. A han ti mai chu. Sawiluaia chuan a hlau kher mai. Sawiluaia chuan, Min zuah rawh. Khatiang thawhnat zia i hre lo em ni? A han ti khur dar dar a. Chalhleia lah in, Hria ila ka hman chhin a ngai dawn em ni? Tiin kap hming thanga melhin, Kha, kiang tawh. A han ti zui leh chu. Sawiluaia chu thu hnawkin, Zah ngai teh. A han ti a. Chutih lai chuan a tukhum ri dawp chuan hma lamah a bawh khup tir zawk mai. Hrangkima chuan a khai a, a chan tha zawk kan ni nen, tunah kan chan a chhe ta zawk si, a ti vawng vawng mai. Dar Hmingliani chuan a u chu melhin, chutah Chalhleia melhin tu nge i nih le? Keini unau min han chhan chu kan va lawm em? A han tih chuan Chalhleia chuan, Chalhleia ka ni e. Ka tanpui cheu a ni ngawt bik lo. Keimah pawh ka intanpui a ni e. A han tih chuan Dar Hmingliani chuan, Khawi lam nge pan i tum? A han ti ve leh a. Chalhleia chuan, Mau chang khawtual lam pan ka tum a ni e. Ka pan dik meuh emaw ka hre lo, a han ti sap a. Kap Hmingthanga chuan, A khai a, i rawn liam san thui tawh khawp mai. Chu lo rengah i sawi khawtual reng a awm tawh lo ve. A han ti mai chu. Chalhleia mitmeng pawh a danglam ve detin a lang a. Chalhleia chuan, Chu lam chu a pawimawh ber lo ve. Tunah in him ta bawk a, in khaw lam pan tawh u. Heng mite chu ka lo buaipui ang. A han tih chuan Dar Hmingliani chuan Chalhleia chu a melh chiang ngei mai. Mi danglam tak niin a hriat bakah a danglamna a hmu bawk. Mahse vawikhat mah la inhmu lo an nih bakah a inthuamna rengah Chalhleia hi biak a chak awm lo ve bawk a ni. Chalhleia'n a rawn melh ve chiah chuan an mit leh mit a intawng ta sar mai. Dar Hmingliani chuan a mitmu lian zet dum kal mai chu la sawn thuaiin, Kan pasal tha te an rawn lang tep tawh ang, a han ti zawi sap a. Heti lai hian Hrangkima chuan a malpui a chal hle a hriam lo la bur run chu vuanin a then chawk chawk mai. Chalhleia chuan, Hnawksak i ti hle a ni maw, khawi nge? tiin a han pawt dawk zawk mai chu. Hrangkima rak vawng vawng chuan kawr dung a zawhin a khawk rawi rawi mai. Chutah Hrangkima chuan, In chan a tha rih viau mai. Mahse dailung mite kut thlak pawizia in hai ka ring lo. Kan nun in la emaw, la lo emaw a danglam hauh lo. Inkhua chuan tap leh rumin dailung pasal tha leh tlangval te lo lan hun an nghak ve dawn ta nih hi. A han tih lai chuan Kap Hmingthanga chuan, Chu zawng, kan dan thei a ni leh kan dang ang. Inkhawlen leh pasal tha innei that vanga nangni aia te zawk khua te lakah nunchhia inpunna hun pawh a tawp ve thei bawk e. Chutiang a nia hnu, ka zuah lo vek ang che u ti nia. A han tih chuan Hrangkima chuan, Zuah a, i mi zuah leh zuah loh ka pawisa lo. Ka sawi kha ni mai. Ka nun i lak thei lai hian la vat mai rawh. A han tih lai chuan Chalhle chu rawn ding zawkin, A chuti hrim chu inkhawhnih inkara buaina thleng lo zawngin aw, keima'n. Tia a milu lak chema Hrangkima hrawk a han zai ta siah siah mai chu Dar Hmingliani chuan a en ngam hauh lo. Hrangkima ke lamin lei a phiah nawk nawk lai chuan an thlang lamah chuan thawm a rawn awm ta. Chutia thawm awm takah chuan Kap Hmingthanga leh Dar Hmingliani pawhin melh vatin pasal tha leh tlangval 20 rual zet an lo ni reng mai. Pakhat chuan khita khi tia chak zeta rawn chhovin an bul an rawn thlen chuan an ding chawt chawt mai. Tumah in be mai thei pawh an awm lo. Dailung val upa Hrangkima ruang let reng an hmuh khan mak an ti tawp thei lo. A chhan pawh Hrangkima hi pasal tha ve zet a nih bakah Dailung tlangval panga zet an ni a, Dar Hmingliani te unau leh an thianpa pakhat chauh an ni bawk nen. A him zawk an ni thei hi mita hmutu ngei pawhin awi harsa an ti em em a ni. Pasalṭha Ralliana chuan Hrangkima ruang bula chengrang lo let reng chu an ban a, a va mak ngai em? Chengrang nei zawk, mi tam zawk leh nghal, engtin nge inhim theih? Tia a tawng lang lang lai chuan Kap Hmingthanga te unau hawi chuan Chalhleia reng an hmu ta hauh lo mai chu mak an ti em em mai. Sawi tur an va han van teh reng em? An mit a vak ruai ruai mai. Pelvawm khawtual buaina rapthlak zet avanga an mang an em em na chu chin fel a ni tih chu Pasaltha Ralliana leh a naute chuan hre mah se, khaw lamah erawh engmah an la hriat ve lo avangin mang ang takin an la indawm kun ran mai. Mualkil Zaliana leh Pi Khuangi ten an fapa leh an fanu mai bakah An thianpa, an ina khawsa reng reng, Lalawia nen chin hriat lova zanli an bo tawh vangin khawtual mi tu pawh ngaihngam taka awm mai mai thei an ni lo. Lallairawna pawh a thin a rim ve em em a. Ka khawtual hi kan tha ber ka ti lo. Chutih laiin midang pawi kan sawi kan hre bik lo hetih laiah nula han ti em tur pawh ni lo. Ka khawmawitu khual min thantir ve tan mek tu. Dar Hmingliani te unau avanga harsat nan tawh chu a tuar thiam lo ve kher mai. Mualkil Zaliana lah padam, fate zil kawngah ni se, ani tluka fate enkawl tha an awm dawn em ni tih tur an nih laiah hetiang an tawng ta mai. Anmahni chuan tuarin hreawm ti hle mah se, Zaliana hian ekhai Mi ai bak bak kan chungah a thleng bik lo ve. Enge kan tawn dawn kan hre lo va, chuvangin mahni hna pawh chawlhsan tawh suh u. A chhe ber kan thleng pawh ni thei. Engmah boruak a chian hmaah hetia in awm zawng a dik lo ve. A ti hial a ni. Mi inthlahrung, midang tihbuai hlau reng reng a nih zia a lang chiang thin hle a. Mahni chhungkaw buaina avanga midang tihbuai ve kher hi a duh ngai lo va ni. Dar Hmingliani te unau leh an thianpa unau ang maia an neih Lalawia te pathum tua thing lah hi tu tih hriat loh te hian an rawn tibuaiin Lalawia leh Kap Hmingthanga te an buai lai takin Dar Hmingliani hi a ka hup sakin an hnuk ta mai kha a ni a. Kap Hmingthanga ten an hmuh ve meuh chuan hmuam dahnih dawn a liam tawh. Khaw lamah pawh chin hrilh hman lovin hnu an zui ta par par a. Kap Hmingthanga hian a farnu hlau thlabar han au leh that thin a hriat avangin hmanhmawh takin an um ta ngawt zel a nih kha. Zan khat an hmang zo va, Lal awia enin khaw lamah kir leh lah, chin han sawi mai tawh a tih lahin amah maia kal tir hi Lal awia hian a hre em avangin engah mipa pahnih kan awm a, midang kan pun ang, kan tan rual chuan kan hne em em ang a tih ve tlat avangin an um ta zel a nih kha. Dar Hmingliani mantute hian engvang teh ngawt a man nge an nih lan la hre lova, chutia tuah thing mai la. Zanriah chhum hun dawnah pawh rawn lang ta lo chu an nu leh pa te tan ngaihṭhat ngaihna reng a awm lo. Lal hriat tir em chu tiin an lam hnai te sawmin an va ngaihven tir a, mahse an hmu zo ta si lo. Chutah zawng khawpum buaiin an buai zui ta mai. Pasal tha hovin tlangval an liam zui ta nih kha. Zan thumna an thlen meuh chuan an va um phak ta hlawl a ni. Mahse, Pelvawm tlangval te mak tih a la reh hauh lo. An tlangval te zingah pawh an chhuan ruk em em, mitin en ruk, taimakna leh ṭuan ran kawngah ni se phak an awm mang lova. Pasal tha pahnihte hi awm lo ni ngat sela A kum bi phu lova hming lian tur Kap Hmingthanga leh a farnu hi an va hmuh lai hian anmahni lo mantute zawng zawng an lo thal pheng phung mai hi. Kap Hmingthanga hi pasal tha tak mah ni se, puitu awm lo ni se a ni mai tan a farnu buaipui ngai bawk tih ngaihna awmin an hre mawlh lo. Midang an hmu bawk si lo. An thlang fe a lah an tlangval Lalawia ruang an hmu bawk si. A ni chem tum mai chauh nen a lo ni nen. Pasaltha Ralliana chuan, Eng pawh ni se khaw lam pan zai i rel ang u. A han tih lai chuan Kap Hmingthanga chuan, Tu emaw khan min rawn pui ngei a ni. Nachin mai pawh khan a awm reng asin. Khawiah nge liam hman le? A ni awm lo ni se kei pawhin nun ka nei tawh rual lovang. A han tih chuan Ralliana chuan, Tuman awm si loh hi. In hre sual a ni mai awm e. Tumah reng ka hmuhin thawm dang ka hre lo, a han ti a. Kap Hmingthanga chuan, A va mak dawn ve. Min puitu zawng an awm ngei mai. Tiin a han hawi kual zui zawk zawk a. Engmah a hmu zui hauh si lo. Khawtlai lam a lo nih bakah an khaw lama hla thamin anni phei chuan chaw an la ei lo bakah chin khat te pawh zan thum chhung hian a chhing lo bawk a. An han hahchawl takah hian a chauh zia a hre vawng vawng reng a ni. Hetiang taka engmah ei lo leh bar lova a awm thei mai hi mak tih tham zawng a tling hial a. A ni lah takah Kam Hmingthanga te hi tua thing la mai tura liam an nih avang khan ei tur ken rual a ni lova, chemtum nen liam mai an nih avangin khatiang an tawk ta a nih kha. Mahse, mahni farnute manganna zawng tuar dam a har a ni ngei ang. Ha leh chau reng a sawi hauh lo. Kal an han siam a, chengrang fung khat an hawl hawng ta bawk a. Kap Hmingthanga chu a hawi kir leh zauh thin a, mahse tumah a hmu zui lo. Khatia an thlang mai a thawm a han hriat rual khan Chalhleia kha liam thuaiin An chhak mai thingbukah chuan a kai daih mai a lo ni a. A mi tanpuite hi pelvawm khua an nih a hriat khan biak chian a duh hle mai. Mahse a duh pawh tih hmain thawm dang a hria nih kha. Pelvawm khua hi a nu khua ngei kha a ni a. Mahse he khawtualte zingah ngei hian a tute ber nge tih pawh a hriat loh zingah A pa nun lak tuma um reng mai an awm tih a hre miau va. Mi zawng zawng hmuh a inlan a duh der lo. Pa fa zawng pianah inang lo mah se, hmaitlangah inanna lai an nei chawk thin tih a hai bik hauh lo. Hetiang a nih tak rau rauah chuan pelvawm khaw lam panah a nu chhungte zawn chhuah phawt mai a tha ta ring ta riau va. Mahse Kap Hmingthanga te an liam chauh bakah Khua thim ruai a ni mai a, hlan kal hman dawna a hriat loh avangin hmun dang pan rih lova khawvar law law a an hnu zui mai chu a finthlak zawkin a hria a ni. Chalhleia taksa chu a lo chau ve ni chek ang. Zan rei pawh la ni lovah chuan a chhing zui ve ta mai reng a. A han harh hlawl chuan eng hun nge hre lo mah se Khuan hnuhnung hun dawn niin a hre riau mai. A thlang mai a meichher de zauh zauh a han hmuh avangin a harh chiang ngang mai. An tawng a hre phak vek mai nen. Tute tih nge tih reng sawi a ngai lo. Pelvawm khua te tih a ni tia chiang lutuk an ti lang lang mai. Chalhleia chuan Dailung khua an ni tih a hrethiam mai. Chutiang a nih chuan Dailung khua te hian tum bul fuk tak neiin chet an rawn la tih pawh a chiang hle mai. Pelvawm khaw lam kha engmah an buaina chhan kha hria in an lang hauh lo. Chalhleia chuan muang changin a awmna atanga chhukin a han bih chiang a, tlangval 20 chu a lo berah an tling tih pawh a hre chiang. Pakhat chuan, Engtin nge kan awm dawn? Sawiluaia pawh nun a nei tawh hauh lo mai. Hrangkima pawh chuti bawk. Midang lan vaiin nun an nei lo. Kan lal fapa tirte kha an ni si a. A han ti lang lang a. Pakhat chuan, Kan um ang mawle. Dailung khaw mi tawh reng reng kan zuah ngai lo a ni lawm ni? A ti har har mai. Chalhleia lah chuan Hrangkima sawi kha a hre chhuak zawk mai. Chutiang taka khaw inchhan an nih chuan an chak hle ang le, ti sap sapin chutih lai chuan pakhat chuan kan pasaltha lian bela hovin liam rawh se. A hma daih tawhin pelvawm khua nen buaina an nei tawh tak kha. Chutih rualin kan lalpain engmah hre lova Kan lal fapa thu mai a la nih avangin midang tuman an hre mai tur a ni lova. Kan chetna tlang than tir thei awm chu tha hmiah mai tur, a ti cher cher mai. Lianbela chuan Doruma melhin, Aw, ka lawm e. Pasal tha khauh zawk leh tawn hriat ngah ten min cher dan in hre thin a, ka lawm e. Kan um nghal ang. An khu an thleng hman hauh lovang. A lo berah mi sawm aiin an tam lo thei lo va, mahse sawm bak kan liam a ngai lo vang, a han ti ve leh a. Doruma chuan nui huk hukin, Ni e, Pelvawm khua ve mai maiin Dailung mi kut an thlak ngam chu a mak hle mai. An pasal tha an tel lo a ni ngat mai. Tel ni se kut an lek dawn reng reng lo, aw le. Ka hrethiam ta ruak mai. Kan lal fapa in a duh ber Dar Hmingliani hi a u Kap Hmingthanga'n a rawn chhan a ni chek ang. Ani pasal tha nun tem ve tan det det hi a hnawk sak tan riau mai ka ti. Hlo a nei lo riau va. Tunah pawh a ni tel lo ni se, engah nge an pasaltha ten kan lakah chet an thawh ang? A han ti zui sap a. Chutah Lianbela chuan, Pasaltha, kan lal fapa sawi dan chuan an pasaltha Ralliana leh a kawi ten kan kutah an rawn hlan ang a ti tak kha. A han ti leh lek phei chuan Chalhleia chuan awm mai mai har a ti hle mai. Dailung mite sawi kha a dik a nih ngai chuan kha mite unau kha an liampui hnu lawkah an hreng mai dawn niin a lang ta riau mai. Doruma chuan an pasal tha leh an bawl pu bakah thirdeng khi kan thu thu a awm an nia, mahse ka sawi tawh angin ka hmingthanga reuh hi a danglam zek a, tunah pawh a tu zawk nge pasal tha rawn tel ve kan hre lova. Ka rin dan tak chuan an pasal tha tu ve ve mah an tel lo a nih ka ring zawk. Tel ni se kan naute hian nun an chanin ka ring lo. A han tih chuan Lianbela chuan, Eng pawh ni se khua han var sela, kan liam ang. A nuam dawn e. Nang kal ang che tiin kal tur a han sawi zui nghal a. Mi 20 mah ni se Doruma hian an vai a liam dul dul tul a ti lem lo. A chhan pawh Pelvawm pasaltha pahnih hi an lam tang an ni miau va, chu mai a la ni lo. An khaw mi pawimawh pahnih, Thirdeng leh Bawlpu an lam tang an nih bawk avangin tam liam tulin a hre lo. Tun an awmna lai ni se, an khaw lam a la hnai zawk bawk nen. Doruma chuan chhak maiah buk kan lo sual ang. Sa lo ve pahin kan lo nghak ang che u, a han ti zui ve bawk a. An liam hma ngei a liam a tul tih hai lovin Chalhleia pawh a liam thuai mai. Mualpawng chho zetah chuan zan lam hnu a lan chian em avangin chak zeta zawhin a han kal par par a. Chu mual lian lo te mual lian zawk pathumin a rawn khawh zawm mual lian ni si lo. Awi em em maiah chuan Chalhleia zawng zei zeta dawk par parin nilu a lang tawh bawk a, a thlan a tla phat phat mai. Chu mual a han zawh liam a, chhuk zetin mual dang lian lo zetin a rawn khawh zawm ve leh a. Chu min khawh zawmna laiah tak chuan tui a lo awm a. Chalhleia chuan Zotui thiangfim zet chu han dawtin a ha pawh dam sawng sawng hian a inhria. A han zawh leh dawn chuan a zawh tum lo zawk mual phar duai maiah chuan chhawl a kung atanga tla si lo. Hrut tliah tih hriat zet a hmuh avangin a han per kai a. A han bih leh chuan he lamah an liam ngei a ni maw? Dailung khua te khan an sawi dik dawnin a lang ta tlat mai. A tlai ta luang em aw? A ti vawng vawng mai. Tukṭhuan bar pawh la hman hek lo, a liam zel a. Hnuin kawr kam a zawh par par mai chu an chal hlir a ngaih reng a ti ṭha thei lo. Nu a chiang ta in a thar ta em em a. Hnuah ni se rawn kir lehna hnu a lang ve leh zauh ṭhin chuan chal hlei a ngaihtuahna a ti thui hle mai. Fimkhur taka liam zelin hnukawi nghut nak pek zawnga hek thla lo awmin chutah phei chuan tawlhna ni awm tak hnu a lang ta tlat mai. Chutih lai chuan in va han mak em em ve a tih aw chhang vek tawh tawng ri chu zawi hle mah se chengrang ri tluk zetin Chalhleia bengah chuan a chiang ta mai si. Han dawk zawk zawk a, mi tha lo chu han vai nghal pawp pawp a duh hial nain chu zawng mi fimkhur lo zia a ni hai si lo. A ni ngaw hnuai a sei lian, thawm chhuah lova thing pawh kai thei chu tuman a lo kal tih an hre dawn hauh lo. Pelvawm pasal tha Ralliana leh a naute hian Kap Hmingthanga kha hnung lam atanga a ka hupin a ni chau tak zet tawh chu an hneh ngang mai. Phuarin a hnuin an lo hnuk a lo ni. Chalhleian a mizuite a han hmu zet chu a thin a rim ngei mai. Tunah chuan a hriam chauh a duh tawk ta lo. A lawnna thingtang ke zungpui aia lian deuh te chu an chhawk hmawk hmawk a, a kawngah chuan khat dulin a pai fur mai. Chhuka hnaih a tum lai chuan a chhak deuhah chuan dailung pasal tha te thawm a rawn awm leh ta tlat mai. Chu lama mel bing lai chuan a chhak dailung val te rawn kalna lam turah chuan pelvawm val pahnih an lo ding ran hi a va hmu a. Ralthuam an inrin lo danah. Lo dan lam aiin an awmna hrilh tum lam an ni zawk tih a chiang reng a. Chu lam zawk chinfel chu tul hmasa zawk a ni lo thei ta lo. A awmna thingzar atang chuan thingzar dangah kaiin thingzar danga kai leh tur chu pelhvawm val te chuan a thawm hriain an rawn hmu hman ta tlat mai. Chalhleia chuan an rawn en rual rual chuan a thingtang khawng tawk chauha a zum chu an thlawh zawk mai a, pelhvawm val pakhat hrawkah chuan a tlang thawih mai a. A thianpa au tuar tuar chunga tlan a tum chal darah tak Chalhleia hriam chu a lut leh thawih mai zawng. Chu pa tlan laklawh tawh chu a inbin zui zawk a, tho leh tur a awm ta lo. Chutia na tuar thawm a rawn awm ta nen, dailung lam pawh an rawn chak hle mai. Chutiang bawkin pelvawm lam pawh an lo inring hlawm viau bawk. An unaute nge midang tih pawh an hre chhiah bik lo. Engvanga khatianga au ta tuar nge ni ang tih pawh pelvawm lam tan ngaihtuah tham a ni. A chhan pawh ni hian dailung mite hnenah an mi duh dar hming lian i hlan an tum tih an sawi lawk sa vek tawh a. Anni chuan engtin an ti dawn havin an hre lo. Mahse chutiang ni ta sela tu tih nge ni si ang le? Dailung valte an rawn thleng ta zut zut mai. Chalhleia pawhin lo dan hman a nih loh avangin thing hnah kar atang chuan a lo bih ran mai. Pelhvawm lam an pasal tha Ralliana leh a naute an rawn lang bawk. Lianbela chuan tu ti nge a han ti hu a, Ralliana chuan kan hre bik hauh lo mai. Tiin an hawi kual vat vat a, tumah an chheh vela hetiang hriam hmang an awm si lo. Ralliana chuan, Tu emaw tak zawng an awm ngei a nih dawn hi. Kap Hmingthanga khan eng emaw sawi tlat kan tam bawk a, i dap ang u, a han tih chuan Lianbela chuan, Chu zawng, kan buaina tur a ni lo. Keini chuan kan duh kan hmu tawh a, kan liam nghal nal nal dawn. Chutih rualin ka naute panga hi an awm ang. Kan mite nun latute hi kan dap chhuak ngei tur a ni. Dar Hmingliani an kai dawt dawt lai chu Kap Hmingthanga chuan hmu reng mah se engmah a ti thei mawlh lo. A rilruna lutuk engmah ti thei si lo chu a mittui a tla hial a ni. A kan hnawhsak bakah an phuar hlawm vek bawk si. Dar Hmingliani ni se a kan hnawhsakin an hnungkhir ve bawk si. Lianbela chuan, Kan pasaltha do ruma ten kan bukah min lo nghak dawn a, kan han thlen phawt ang a. A thu lak dana zirin kan rawn liam leh ang. Nangni pawh kan naute awm lai hian khaw lam pan ta ula, a finthlak zawm a awm e. Mahse kha in tlangval luhlul ve tak kha zawng, in chinfel a ngai ang. Tiin an liam zui a, Ralliana te ho lahin an en liam ve tawp mai. Chalhleia chuan, Hetiang tak hian a ni maw kan chipui zingah sual in lo awm theih? In tum zawng in thleng dawn rua lo em? Tiin kap hmingthang a ngaihsak duh hle mah se, hmeichhe lam zawk buaipui hmasak a tha zawkin a hre ta ni ber mai. Lianbela te liamna lamah chuan chak zeta liamin an thiante lo nghahna tur chu A hnai hauh lo tih pawh a hrethiam mai. A tira a hmuhna atang khan an thawm an hre phak miu lo va, hnai zawk zawk a ni hauh lo. Chutah le, Lianbela te chuan a hma a kawr an kanna bawk lam an pan leh ta ngei mai. Chalhleia pawhin chak leh zuala hel par parin ngaihchan tur a nei lovin Ngaw hnuaia seilian tih takah ramhnuaiah zawng ramsa nen dungthul an ni hawt nen a chak par par ngei mai. Kawrkam lehlamah ṭan hmun remin thawm pawh a hre thuai mai. Mi panga bakah dar Hmingliani chu a laiah dahin an rawn ri chho nak nak mai. Chalhleia kutah chuan thingṭang zum zet zet chu a lawr fur tawh mai. Chutah le, misualte hian an thihna tur an pan an ti ang ngeiin dailung misehhel rualte hian an thihna tur an rawn pan nge? Anmahni laka chet lak tum mek Chalhleia zawk hian nun a chan ang. Pakhatin kawr a rawn thleng a, tuiluang chhete awmah chuan hmai a han phi nghal a, midang dang pawh chutiang bawk. Kawr kuang zam lo zet, tui pawh tam lem lo tak a nih avangin pahnih bakin hmun an chang lo. Hmai an phih zova midang an kian tur. An hawi kir chiah chu an tukhumah hmawlh zum rawn lut hrawih hrawih in hma lamah an bawk khup khur zawih zawih a. Pakhat chuan tui chu bawh per chuaiin chutih lai chuan Chalhleia chuan an lam pana dawk zawk pahin pakhat nakah chuan a ral thuam chu a han thun leh thawih a. Lianbela chuan a thal a han kuaiin vawikhat a han thlah zui ve thak a. Mahse Chalhleia thuamah chuan a bur hauh lo. A leu puat mai. Chalhleia chuan kun zawk pahin a rualin a ral thuam siam chawp a rawn chhuah leh chuan Laibela chu lo tawlhsawn zawkin pakhat zawk Malpuia erawh a lut thawih a, ṭe ṭhawtin a thal tawp mai. Lianbela chuan, Mai mai che chuan, keimah Dailung pasalṭha Lianbela lakah hian i him emaw chu? Tiin a thal pahin a milu lak chem nen Chalhlei a rawn hnai zel chu a rawn pan ve ta cheu cheu mai. Chalhleia chuan, Han tum chhin la, nangni khua leh in Lalpa, in vaiin in khua ka mang thak ang. In tan mang chhia ka ni ang, lo ngai reng rawh u. Ka hming in lam rual rualin hlauna in a man ang che u. Tiin a milu lak chem phawrhin Lianbela lamah chuan chak zetin a han dawk puat mai chu. Lianbela chuan lo vai ve mah se a vai ṭhelh chiang ngang mai. Lianbela chuan, Tu ngei nia? a han ti ṭhawt a. Chalhleia pawhin a hming han sawiin, Mi dik tan ka hlauhawm ngai dawn lo. Mi dik lo tan erawh sapui kawlh ang ka ni ang. Ka sawi tawh kha, i tlan chhe dawn nge, i vun ka pir thler dawn, a han ti a. Lianbela lahin, Ka tlan chhiak bawk. Eng anga hlauhawm pawh ni lah Lianbela hi a tlan chhe ngai lo. A tih rual chuan Chalhleia dawk leh zawk chuan Lianbela lo tawlhsawn tur lamah ngei han lim zawkin a chem a han vai leh Lianbela lo tawlhsawn chu a innang tawk chiah. Lianbela dar hnung lam hret ri khawl khawpa Chalhleia kut thlak zawng Lianbela tan ngaihho rual a ni lo. Thu hnawkin a kun nghal tlawk tlawk a. A ban bul leh a awm sir lama thisen rawn luang zawih zawih chuan hliampui a tuar tih a hrilh chiang leh zual ngei mai. Then tawk tawkin rawn din mar a han tum a. Mahse, a hnung kak duai avang chuan a ding mar thei hauh lo mai. Chutah, Nava, i tan kawng hlauhawm i insiam a nih hi le. Kan pasal tha te ni vun an lip ngei ang. Han zo law law la, a han tih chuan Chalhleia chuan, Nia mawle, pawisawi lo nun khawih zawng inthiam thei a ni hauh lo vang. Mahse nangni ang nun lak mai mai te chu ka inthiam lo dawn rual lo em? Tih pahin Lianbela lamah tawlhin thu hniamin Lianbela hmai zawnah chho zawngin a hriam a han vai chho zawk mai zawng. Lianbela hmai phel huam chunga hnung lama invawrh nawlh chunga tlu chu a va rap awm em? Dailung val pakhat a mala a hriamin a tawhfu pa lam a han pan a, a lo hlauin a lo tawlhsawn ṭawk ṭawk a. Chalhleia chuan, Min hlau emaw, hlau lo emaw, ka pawisa lo, ka zuah dawn che. Nang tal ka zuah lo che chuan in Lalpa hnenah tu nge heng i hmuh te hi thlen ang? Tiin a malpuia a ral thuam tang chu a han pawt dawk zawk a. Chu pa ṭe rawng rawng melh pahin Chalhleia chuan, Hliam hi na viau mah se, chu ai chuan unau pawh ṭhen hi a na zawk asin. Rang takin liam rawh. I hmel ka hmuh rei chuan ka zuah lo mai zawk ang che. Engkim in lal hrilh ang che. In khua ka rawn kai ngei dawn a. In lalpa lu leh hetiang thil tha lova in hnam hnawih te reng reng lu chuan in sa lam a mawi ang. A han ti chu. Chu pa tan chuan Zawlbuk kai rual pawh ni awm si lo tih thei a ni lo. Hnuai lam bihin a khur dar dar a. A bul thingtuai vuanin a han ding sai dar dar a. A milu lak chem han chharin ka lawm e. Ka nun i zuah a, chutih rualin kan pasal tha ten an zawng dawn che. Fimkhur hle ang che. Tunah pawh kan pasal tha do ruma leh kan thiante an awm hla hauh lo va nia, a han ti a. Chalhleia chuan, Min zawn ngai lovin keima'n ka rawn zawng ang. Engvanga hetiang ti nge in nih? a han tih chuan chu pa chuan, Kan Lal fapa in dar Hmingliani hi chhungpuinu atan a duh a ni, a han ti a. Chalhleia chuan, Chungte chu tha tein lusei ten tih dan kan nei lo vem ni? Ti mai se la, Lal fapa ni lawm ni? A han ti a. Chu pa chuan, Kan lal fapa hi zawng a nun dan kan hrethiam bik lo. A pawi sawi zawng nun channa a ni ang bawkin kan pasal tha te thu awi loh pawh a ni bawk. Keini tan hian nun dan thiam a har em a ni. A han ti chuan Chalhleia chuan, Chuti zawng, nang chuan ka lam hawiin hriam i lek tawh dawn lo nia. A nih loh chuan ka zuah tawh tih lam ka hre ve hauh lo va nia. A han ti zui a. Chu pa chu bu nghat nghatin a liam ta hnak hnak mai. Chalhleia chuan dar Hmingliani an phuarna leh a kan hnawhna lak sakin I tha em? a han ti a. Dar Hmingliani chuan Aw, kei chu ka tha e. Mahse ka u zawk kha. Kan pasal tha te rawn lan kan nghak hlel ve em em a. Mahse khang ho hnenah khan min hlan nia. An va han tenawm em em vele. Nang i lo awm chu ka va lawm em. Tunge ka hre lo na che a. Mahse tum hnih ngawt ka nun min chhan ta. Khawngaihin ka u pui leh hram rawh. I duh ang ang ka pe ang che. Ka nunna pawh a bak engmah ka nei lo. A aw chhang ṭiak, mipa tan ngaihno bei tawk lek chuan a han ti a. Chalhleia chuan engmah ka phut lo va, chutiang vanga ṭanpui cheu ka ni hek lo. In dik zawk vanga pui mai cheu ka ni. Nangni hi ka hmelma in ni em tih pawh ka hre lo va, ka tan khuanu in a tir cheu in ni em tih pawh ka hre hek lo. Ni e, i u nun a der thawng khawp mai. A han tih chuan Dar Hmingliani chuan engtin nge hriat a han ti thuai a, Chalhleia chuan engkim ka hmu lo. Tunah phei chuan nun a nei tawh lo hial mai thei, ti rawh, kan muan a rem lo ve. Mahse ka thu i zawm a ngai ang. Tiin a han liam vut a, mahse Dar Hmingliani hian a phak lo nghal ta mai si. A han ding a, nang hian min ti khawmuang ta dawn chu nih hi. A han ti leh zauh a. Dar Hmingliani leh in, Ni e, liam mai rawh ti ngawt dawn ila, mahni mai ka ni si a, tiin inthlahrung zeta a meng tal tep tep chu. Ngawbawm nungcha tinreng mawina aiin a mawi lo hran bik lovang le. A hmutu mitah hian a mawi zual pawh a ni mahna. Chalhleia ten Ralliana te awmna an han thlen dawn hnaih chuan khua thim tan a ni tawh mai. Kap Hmingthanga nun an lo la laksak bik lo. An lo liam hla ve hman hle bawk. Buk chhete siamin pawnah tlangval thenkhatin mei an lo chhem tan mek a. An buk banah Kap Hmingthanga chu phuar betin leiah a thu zai hnap mai. Tumah che pawh hmuhin a lang lo va. A farnu a chhan theih loh avang hian tunah zawng nun chan a thlang tawh zawk. Mahse Ralliana hian a nun laksak mai a tum reng reng lo. Chu bakah Pelvawm val zingah lainat an awm ve bawk a, an sawi lang ngam si lo. Kam Hmingthanga te unau hi a nihna takah chuan Pelvawm khua timawitu an ni ve chiang em lah tak bawk a, an pasal tha te an hlauh em avang leh Dar Hmingliani pa hi A hma zawnga pasal tha nun rawng ra zet a nih avang hian a fate thatna leh felna hian mite rilru luah mah se, an pa sualna avang hian a ruk taka haw ve em em tu an awm tlat a ni. Chung zingah chuan Ralliana pawh a bang hek lo. Kap khawvunga Pelvawm pasal tha ropui ni thin hian a hming len lai hian tumah dim bak sak lovin a ti thin a, Ralliana pawh hi Nang ve mai mai, engah mai tlak tlai ngai dawn lo, a lo ti hial a nih kha. Chu chu Ralliana hian a hre reng zel. Chutih rualin pasal tha a chhertu ber a ni lawi si. Ralliana chuan a naute chu han vin hlak hlakin, Muangchang lo khan aw niang, zanin chu hahchawlh nan aw niang, Ven tur a awm lo bawk a, kan mu der der mai ang chu. Dailung val te pawh kir mai sela a tha zawk ang. A han ti lang lang a. Dailung val te hi panga lai an awm ve bawk a, anni pawhin pawi an ti hauh lo. An duh ber an hotu ten an liampui tawh a, anni awm ve zel a tulin an hre lo. Tlangval an la tam ang reng bawk a, an che laih laih mai. Tu emaw chuan Kap Hmingthanga chu panin tui a va tulh a, Ralliana chu rawn rak thawtin, Nang kha, amah anga siam i duh em ni? Dah rang rawh, a rawn ti tuar a. Chu pa chuan, Aw, a chauh em hi, engmah ei tur kan pe lo va. Tui tal te chu pek a tha ve lawm maw? a han tih chuan. Ralliana chu rawn dingin chu pa hma zawnah tak a rawn ding a, Ka thui hnial e lo, a han ti bak hlar mai. Chu pa chuan, Hnial hran lo ve, mahse ka lainat em a ni. Kan khaw tual mi ngei, kan pawi a sawi lah kan hre ngai lo. Kan pawi sawi ni sela chuan thu hran, a nun laksak law law mai lah thu hran, a han ti chuan Ralliana chuan, A nia hnu, a nun chu la ta mai la ti nia. Tiin a lu lak chem chu phawrhin chu pa ke bulah chuan a han theh thla nghal tawlh a. Kha, thawm bengchheng lo deuhin aw, tiin meilum an chhemna lam panin a her san vut a. Chu pa chuan Ralliana chem chu a chhar ngam lo pawh a ni lo. Mahse a chhar thei tlat lo. A chhuk melh run a, chu chemin a kut a thleng a nih chuan a tih tur a chiang sa reng mai si. Chutah ka thei ngang lo. Ka pawi a sawi lo, a han ti leh a. Ralliana chu rawn tho hluaiin thinrim zet hian, Ka sawi reng kha maw? Tul ka tih loh vawikhat pawh han sawi ve leh teh, tiin chu pa chu a han nawr per nawlh a. A chem chharin keimah ngeiin a lu ka la ang. Tunah erawh ka la zuang. Tiin pawr hawr hawr chungin meichhemna lam a pan leh ta nulh mai. Khatih lai khan dar hming Liani phei chu a lo au chhuak hman lo chauh tawh a nih kha. An tam ang reng nen Chalhleia hian chet hun niin a la hre rih lo va ni. Zanriah an bar lai te chuan an pawr hawr hawr hlawm a. Chung zinga tlangval pali erawh an tawng tam lo kher mai. Dailung val te lahin an hnehsawh em em mai bawk a, an pasal tha ber Ralliana pawh chu an za eih lo. An chungah an leng tih an hre em em mai a, ni e. Pelvawm khua hi sawi tawh angin khawte zawng an ni bik hauh lo. Mahse Dailung in zathum dawn zet lakah zawng an huaisen lo kher mai. An lalpa erawh danglamah hlau a nei hran lo va. Hetiang taka a pasal tha ten Dailung pasal tha te an lo hlau tih pawh an hre hek lo. Kap khawvunga te hun lai kha chuan Dailung khawlian zawk hian an hlau lawi a nih kha. Tunah erawh Tiau hnaih chhak khua ah zawng Dailung khua leh Lal hi thil ti thei ber an ni tawh. Chu mai a la ni lova. An Lal dar suaka hi a ar tial fin zui nen. Pawi lam leh paite lam te nen an inrem em em mai hi an huaisen phah em em a ni. Pawi chi te chin em em anmahni aia khawte zawk lakah eng emaw khawn mai leh laksak mai te hi an ching em em a. Chungte chu pawi ho leh paite lam tlawn nan an hmang ve leh thung a. Pelvawm khua tak hi chu vawikhat chiah sial an la kaihsak a nih kha. Khami tum pawh khan a khau kapin an innawr lo chauh chu a nih si kha. Chalhleia chuan dar hming lian i melh ranin tah hian lo awm reng rawh aw. Engvang mahin lo tawlhsawn reng reng suh ang che. I u nunna khu ka chhan thei angem ka hre lo. Ka thei tawp ka chhuang. Thawm i lo chhuah nih vaih chuan nang leh kei i u nun thlengin a pawi dawn a nia. A han tih chuan dar hming Liani pawh chuan aw le a han ti sap sap a. Chalhleia chuan a thingtang zum sa pahnih chu pe in eng emaw nun chan hialna tur i tawng a nih chuan hmang ang che. A nih loh chuan awm lo ang maiin awm tlat ang che. A han ti leh a. Ngun taka melhin a ni aw tiin dar hming Liani chu a tawlh hlat san zui ta thuai a. Chalhlei a tawlh chhuak ta chuan Ralliana te buk chu a han kal hual tan a. Hetia a han tihna chhan pawh hi eng emaw pala tawlh liamna tur a bia ni ber a. Chutih rualin a mi chhan tum ber hi khawi atanga pawh nge awlsam ber ang tih chu a hre duh ni. Duh tawka bih hnu chuan dar hming lian i awmnaah chuan kir lehin i lo tha em? a han ti sap a. Dar hming Liani chuan, Aw, ka tha e. Engtin nge kan ti ang? A lo ti ve thuai a. Chalhleia chuan, Kan la nghak ang. Mutzai an rel har dawn lo. A chhan pawh nang ber i awm tawh lo va. Ven tur an tan a awm lo. A nih leh sawng zingah sawn in thian emaw, in lam hnai an awm em? A han tih chuan Dar hming Lianin, Awm e, Kan thian te an awm. Khawkhat tan a fam chu kan thian an ni vek mai. Mahse kan thian bul deuh chu pali chauh an awm. Midang zawng chu kan thian satliah an ni mai ang chu. Enga ti teh daih nge? a han tih chuan Chalhleia chuan, In thiante tak tak an nih chuan engmah ti thei lo mah se, an muhil ve mai dawn hauh lo. Chu chuan ka chet lakna an dal mah zawk mai awm e, a han ti zui zat a. Ni khawp tak mai. Chhungte bula kan sawi ngam lo te pawh thian tha te bulah zawng kan sawi ngam chawk. Thian tha tak tak hi chu an lo hlu em a ni. Mang anna leh harsatna in mi tlak buak laia min hlat thin thiante hi thian an tling lo va. Min tanpui thei lo mahsela kan tawrhna min tawrhpuitu te hi alawm thian tha chu lo ni le. Tunah pawh kap hmingliana hetiang taka a tawrh lai hian a thian ve tak meuh te tan lo chin bawrh bawrh reng chu har tur tak a ni. An khaw pasal tha emaw? Midang tu pawh ni se kap hming lian a lo tanpui dawn sela. Lo hmuhin thawm hre mah se, an ni a thiante chuan pui emaw, thawm chhuah loin emaw an lo awm ang. Mahse Chalhleia zawng an la hre ngai lova. A thuam ngawt vang pawhin mak ti takin emaw, hlauhna emaw an nei ngei dawn a. Thawm an lo chhuah nih chuan Chalhleia tan chet lak a har hle ang le. Chalhleia hian finna emaw, theihna emaw, zirtirtu a nei mumal hman lo nain ngaw hnuaia tam tal chhung khan ramsa tam tak a bel chiang bawk a. Thil siam hnuai hnung zawk te maiin thian an hriat chuan engah hringfa ten kan hriat lovang ni. Mahse thian anga awm thin ni si lo te avang hian tuar lo turin an tuar fo thin a ni. Zan a rei ve viau tawh chung pawhin kap hmingthang a lainat tute chu an la muhil thei mang hauh lo mai. Chalhleia chuan chet lak dan tur a ngaihtuah nasa ngang mai. Lehlamah dailung val khan engtin tin emaw An bu ka thleng a nih chuan an ni lam an rawn lang leh mai thei reng bawk nen. Chet ran a ngai hle mai. Eng pawh ni se a mi chhan duh pa ber chu an tanpui dawn tih hriattir hmasak dan a han dap a. Chutah kap hmingthanga an phuarna hnung lam a han pan a. A hriam a han phawrh a. A tum a fuh loh chuan a chhan tum pa zawk a hliam na hle thei. Thli thawt dan a han ngai chang a, chutah le, a hriam rawchang hriam em em mai chu a han thlawh chhuak leh fua mai a. Kap Hmingthanga an hnung khirna ram hrui a chat thawtin a kut pawh a thler tel bawk. Kap Hmingthanga pawh harh zawkin a kut thip em em chuan a ti harh chiang zual hle mai. Kap Hmingthanga chuan a kut thip zawk leh a ban kham em em a han pawt tawlh chu a han la her chu a kut phuarna a lo inphelh reng tih a han hria a. A mak tih chu a hawi kual zak zak a, tumah a hmu bik lo. Mei an chhem alh lep lep chu a hmuh chhun a ni mai. A ban kham lutuk chu a han vai nawk nawk a. Mei alh thlara an khawval te mu thap chu a han hmuh chuan harh zawkin a kut thip vung vung ai pawhin a nun zelna tur chu dap a tul tih a han hria a. Chutah leiah bawkin muangchangin a han inhai kal tan a. Mahse pasaltha Ralliana hi a mawl bik lo. Lo veng ru reng tur pahnih a dah ve ran a. Anni chuan eng emaw ri leh hrawt an hriat chuan Kap Hmingthanga awmna lam an rawn melh dun zawk mai. Kap Hmingthanga lo bawk zar an han hmuh chuan Khaia tiin an rawn hnai dun vat a. Pakhat zawk chuan Kap Hmingthanga chu a han pawm kang nawlh a. Chutih lai chuan pakhat lo bih runtu hrawk chu a ri hrawk a, thisen a rawn chik puat puat a. Kap Hmingthanga vuantu han au tum lai tak lu per nawlh chuan Chalhleia chuan a han sat zui dawp mai chu. Pelvawm val mu zinga harh ru tak te chuan an hre rang kher mai. An rawn tho zawk zawk hlawm mai. Mahse Chalhleia chuan hniam zeta kunin Kap Hmingthanga chu a hnuk zui zel a. Kap Hmingthanga chuan tu ngei ni? A han ti sar sar a. Chalhleia chuan, Sawti lamah sawn i farnuin a nghak che. Tiin a pawm nawlh a, a liampui ta mai. Amah aia lian zawk daih a han pawm chu a ri ta ti ve kher mai. Mahse, hringfate hi hlauhthawnna ah zawng kan lo chak thei hle a lo ni. Dar Hmingliani bul an va thleng a, Chalhleia chuan, Liam rang rawh u, a han ti nghal a. Kap Hmingthanga chuan a farnu han kuahin. Kan chan a van chau em em ve. Mahse hetiang reng a ni lovang. Nang tal i him a ngai, tlan rawh. A ti lai chuan Ralliana aw ngei mai chuan, Zawng rawh u. In hmu lo a nih chuan nangmahni in intuar ang. Tunge lo tanpui che u? Tiin Kap Hmingthanga lo kawm ve deuh zauh thin pahnih chu a dinchilh run mai. An ni lahin engmah kan hre lo an han ti a, mahse thawm an hre lo bawk nen. A awih lo kher mai. Midangte chuan meichher an siam sung sung mai. Chutih lai chuan an chhak lam atang chuan lung a rawn thlawk thla fur fur mai. An tlan darh sung sung a. Pakhat tlan lai tukhum keh sawk chuan lung pakhat chuan a rawn fuh ta mai. Ralliana chuan ve nghal rawh u, a han ti tuar tuar a. Chalhleia chu thingkungah kai vatin Ralliana te bul maiah chuan a thu ran mai. A awmna hlui lam pana an liam dial avang chuan an bukah lutin an chawi bang la awm chu la vatin Dar Hmingliani te unau awmna lam panin a liam nghal thuai a. An la kal hla lo ngei mai. Chalhleia chuan Kap Hmingthanga chu chawthring han pe in, Bar rawh, tiin tui nen a han pe a. Kap Hmingthanga chuan zah pawh dawn lovin a bar mawlh mawlh mai. Chhunzawm zel tur.